Lo au phur vel khulai khawn hnathawk an awm a. Eh vaihlo an phun ni maw? Aw ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Aw vawiin chu ah vawk chaw hna turin lo ah kan kal dawn a khi Jasmine-a nen tichuan umm lo te pawh kan fang nghal ang a ah lui kalna ah hemi hma video ka upload kha in comment ka hmu thei miah lo a ka chhiar thei miah lo mai a in mi ngaihdamna ka rawn dil a engtin emaw siam dan te pawh awm tur a ngai ta ila a viewers leh subscriber te in mi hriatthiamna rawn dil a ni tichuan ah vawiin hi zir tawp ni a ni a ah hei Jasmine a vawiin chu a rawn tel ve leh a ani hi hruai chhuah hleih theih loh a chhan chu a retailer ve a buhfai sem reng a ngai a chuvang chuanin ram lamah pawhin a chhuak hlei thei tlat tawh lo mai a vawiin chu hei hun awl lah vawk chaw kan la dun dawn a umm enge kha doll vel aw tichuanin kan kal dawn a ah lo te pawh kan fang ang a remchan dan chu ah a remchan chuanin ah enge buh sazuina a seh vel seh nasat zia te pawh kha a remchang awm chuanin en nghal kan tum dawn nia aw khi lamah hian kan kal dawn a ni umm a dai nuam ve kawng chu. Sahdal hi heti nge an kam loh le? Sahdal a? Kawng va tha ve tawh. Tukina hei, tukina dai na. Eh. Engtin nge hriat theih? A hriat zel tuk. An zing tla. Aw. An dai na hnu hi. Va rung maw? Nge va hrit? Hei maw, va hrit. A va hrit nu nih hi. Va hrit nu maw? Hei. Eh eh. A ke pathum inhah dan chu maw hriat zel tuk. Ka rin aiin hria. An kawm lo hrim a. Heng lai vel hi chu va hrit leh va rung tih vel chu tawh an tam khawp ang khi a nuam ve an thau tawh khawp ang. Thau tawh ang tun ang a mi chu. Nuam rih rih hle mai a. AC in dah maw ni? Nia AC in dah aniang a dai nuam em em lai vel hian thing an khai ni lo maw? Enge i ken kha zawng tah bilh bawlawk alo lung a va ti leng tawh ve fa vang. Kan naupan lai chuan hetiang hi zing leh tlaiah Kan chhar khawm a varanda kawtah a in vawt chiah chiah Vawt thei ta tawh a, a hman lo ho ve thei tak kan lawm ve em em mai bawk se zing kan thawh hma pha zawng tah tam tak chuan maw tiang hi hemi a var hi an cut a tiham chawhmeh ah aw nia an bawl thin an bawl thin aw tui ve reuh ka hria kei pawn. Sa um nen an bawl a maw tikhan a phuan duh reuh sia tui reuh lutuk chu tui ang tiang hi kan ei tam alawm phai ah a e lo ni ve a ni maw phai lamah pawh Jarkhan aw khutah Jarkhan a ka duty lai khan maw e he kan lang dar khan a siam nasa alawm tiang kan ei tam ni chu a chuvang chu ni chu chu lo hriat em em. E hei pawh hei chu pa nih hi pa chhukna tukin ah tho khi a ket chhiah awm dan a hnu khi hmuh em a kak deuh sang khi e va kam vat chi nih hi umm va hrit ei chak chuan. Tui dawn e mai. Hei mo chuai la awm. Nga nga nge hei. Kan khawrh uar lai. Tuai te tuai te ti lai bawr kha. Tuai te tluk tawp lai vel kha tawrh a. Na lutuk tlu tawp lai vel kha. Lung a ti chhe mai dawn lo. Chap thei mai dawn lo. Hei pui suak ka mi. Enge awm Enge a rawh. Enge elo. Hei bing bol lal. Hei bing bol. Ani chu nge. Hei bing bol lal. Ava wak reuh tak ve a. Hei bing bol lal ti Um te pawh ang tep tawh. Um te, um te chi. A wak reuh tak. A tui ang a hmin. Tui ang. Zawrah kan hawn ringawt dawn. Nia. Lei dun awm ve leh mai thei sin. Thing hming va lal si lo Thing hming va lal. Thei chhuak thar. Rua te hei a tam ro vek a pawi tak tak a ni kumin hi maw. Kumin chu rua hei tam ro vek mai a. Dawrawn tah kan tum teh reng nen a aw. Dawrawn tah te hi thiam a. Tawng tih vel hnang sa sah tur a awm lo Awm lo. Ti hian an ro chhe zo vek a nal tuai ho pawi tak. Tuai khawrh tur awm bawk si lo. Kum chhiat kum a ni reng kumin chu hei. Buaithlak khawp mai nia. Thlawh hma lamah sazu an che bawk. Nia thlawh hma lamah sazu an che na ropui sia maw. Kumin chu a sam sampui kum ni dawn nge maw ni. Nia. Pawi khawp mai. Thingtlang lam chu kan ṭam viau mai thei ni. Kumin chu. Motuai lah an tlan zo ti tih bawk. Kan inngahna awm chhun. Chana lui kan nei tawh lo. Inngahna vang ta khawp mai. Helai khi ni tawh mai a han chhuak anga lo chu lo ni tawh dawn ni. Kan thleng dawn e. Heng ho hi mim an nih hi aaa mim la hmu lo te pawhin awm mai thei. Thilhlei an duh em em mai ni. Aw bazar te. Engtiah thilhlei chu hei kawng an neih eee anih hi bel tha sin hei hian dah. Kamila haw lama lo awk hman daih ang. Awk hman ang. Tih vel a ni. Bel lutuk bel lutuk. A rim te pawh la nam rum rum alawm. Aw va nuam leh ruai ruai ve hei. Khaw pawh nuam dawn e. Buh pawh tha hle mai a ni hi chu la vui lova hei chuan helaiah hian thlam a awm a helai mi ho hi buh chu an vui tawh a sazu hianin a la seh chiah lo ni maithei a ni. An ni buh hi hei la tha khawp mai. He lai mai te hi tui dawn ve. Aw lo au phur vel khulai khawn hnathawk an awm a. Vaihlo an phun ni maw? Lo ap phur a nih hi. Sa ropui si aw. Ram chhungah lut ang aw. Nuam lutuk. Hei a bungbel pawh thlam bungbel raih mai. Thingpui hang te chuan lo chhuang tawh aniang. Tui khawp ang insak ang aw. Fridge pathum an keng a ni hei. Fridge pathum. Samsung LG Philips a nih hi. Kha kha nih kha kawng vel pawh ti dai em em tu kha. Khal tha em mai a buh hi hei. Le buh hi hei Thla sin aw, vui nasa tawh a siam aw, sazu in a seh ang tih hi a hlauhawm ngawih ngawih mai a heng lai hi la seh tan chiah lo nge ni, ka hre lo heng ho hi eng i dawn ni maithei i dawn ni ang khulaiah khuanin vaihlo an phun a ni khu ni hi vaihlo an nei tha thin a hei hi mami te vante te lo. Fridge tui vawt in nghal dawn ni tui khawp ang varung pawn kawlai khuanin a kuar lauh lauh mai kan awmna saw lam tlang lang saw bem tar tlang a ni a tun hmaa rawpui khua te an awmna hmasa zawk a ni a saw saw. Tichuan tuna kan awmna lai tak hi au tlang a ni a, chuan tuna kan awmna hi au tlang a ni a, helai atang hian hmanlai kha chuanin rambuai lai vel kha chuanin helai kan awmna tlang atang hianin ral an lo kal e tih te khan au thin a khat atanga au tlang tih kha an ni a, a hring tha nghulh nghulh khawp mai bem tar tlang a nih saw saw saw. Mau hmun te saw. Sawlai thing hmunah sawn saw mau hmun tlem te saw awm ve a, a dang chu nia ngaw khup bawk sia, dangdai khawp mai. A vui hi buh vui hi an tha khawp a field ah hian Jasmine an nakinah vaithang kam hun atana tia a lo hual lawk dawn a ni sachu kawng tha chuan hei an kawng hi en ila a bel tawh em em mai a ni sachu hi aaa an pawng tal a nih hi sachu thin a heng lai te hian chipna awm nei nuai tawh mai a aaa thenkhat chu kan khaw lamah pawh hianin buh seng tur an nei tawh lo a ni hmuak ke bali te buh pawh tunah hian a ei zo vek tawh a buh seng tur an nei dawn lo a tiang kha a ni a khawt dangah te pawh an ni ve tho mai a umm buai thlak dawn khawp mai zo vek buh seng tur heng te. An ei ve deuh deuh tawh hei. An seh thlak na maw? Duh maw? Aw. Aw nih hi hei. Hei hei ngai te pawh hian lo. Nizan an ei na nia. Aw. Nakinah chuan heng te hi an ei palh hlauh chuan fai vek ang tih chu hlauh awm khawp mai. Tha lutuk ringawt. A dum vek mai a hei. A vui tha suau suau sia. Mim kung pawh sanga an rah tawh a hei hetiang hi mim la hmu lo tan hei hi a rah a nia khu hetiang hi lian deuh te unau khanin mim fangkhat hi an inphel tak kha nia a te khawp mai a a rah hi hei hei hi mim fangkhat lian deuh te unau kha a inphel ta. Puar chu van har dawn em aw mahse an inhmangaih zia lantirna kha ni ve tlat a ni. Eng ho hi mim kung sang khawp mai. Behlawi rah te hi an tha zuar zuar ve hei behlawi ah hei hi a chi atan an dah a tha zuar zuar khawp mai behlawi rah pawh. Leng ser rim nam hum hum mai tam bawk a leng ser ho hei heng lai mi ho hi an nia nam chum chum thei chuan bawrhsai be par ah an mawi reuh em hei tui leh ang chu aw chuan khulai khu nei tunu aw an rawn bang chho tep tawh a nih khu. Aaa hei chhawhchhi pawh par ta e hei chhawhchhi par hmu tawh em umm hman tui a hmui tui dawn khawp mai chhawhchhi chawm leh thui thui ila ni mai lawm tui dawn lutuk sazu hi an kawng an that tawh zia hi hei en teh u hei eee ka bila awk dawn hrim hrim helai hian hei bel tha lutuk bel tha lutuk hetah hian a kal a hetah hian a kal a hetah hian khirah khian a chho a khi helaiah hian hei eee tha chin a kawng hi eee tha dawn lutuk e umm jasmine an sazu kawng chhui a umm eng nge hmuh dan. A inkhelh na a inkhelh na a bel em mai tiraw a bel mah mah a ni ni aw ha pui tak a ni pui tak tur atangin main road aw a lun khawp ang hei hi a pui khawp mai sazu chu dawn a i uma min la kam miah lo ang tiraw a kam chi reng tawh a ni hi tun kum chu sazu a to dawn lo a ni an tam dawn sia to thei dawn lo aw sazu man a tlawm dawn to thei lo hrim hrim. Keini hi kan tlawm ve ngem. Keini chu ngai tho ang a. Ah, ngai tho kan man chu. Aw. Ngai reng ang. Keini leh zel a tlawm deuh lo. Chi lo. Tichuanin hetah ka chhak ami hei hi thial bal a nih hi. Tui ve a ni aw thial bal hi. In lo la hre lo mai thei a kung te leh a thial bal hrim hrim pawh. Umm. Ti an cho anga tui dawn lutuk umm tichuan hei le an thur a par ta an thur a par tawh hi chuan maw favang boruak. a rawn inher chhuak tawh tihna a nia. An thur lung hi ti leng em em mai a ni an thur par hian. Ram a tha helai hi au tlang a nia ram a tha khawp mai thlai buh engkim mai bawrh sur hlawm mai. Tam khawp mai tui dawn tiang hi e tui lutuk ringawt mai ni. Sam trawk bawkbawn. Hei hi maia chi tur an dah a nia kur kur mai a e mu chu tam ang chu zawn tham a that kur kur ve nau pian tha ang mai phiar tung mai hei thawk dawn chin teh. A ban hle mai a. A char che mi. Englo chi ni loh dawn ah pawh tulung nen. A ban zia kha han ti lang teh. I theh khan a char che em aw. Ani hi e e a lak theih tawh ni lem lo pawt ve teh. E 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 va ban lo ve u. Mai pawl hmui. Mi maw. Kal chi pawh ni tawh lo. Min char hlum mai ang. Elo a that kha sazu kawnga dahin an tang thei mai ang. Mahni sahin. A pui rep rep ve. Sir tiang hi maw? Hmm. A English tak chuan a Mizo tawng tak chuanin mai pawl an ti ta. Aw. A English tak chuan maw ma. Cucumber white. Cucumber white a. Aw. A chhan chu var tak a maw. Aw aw aw. A ni ve thei ang. Umm a khuai hei behlawi an ei dawn umm ka va mak ve behlawi fak da hna lah zawng zawng nen rawn lawr chhuak ei nasa lutuk tui tuk hring he khuai kha kha khuai e umm. Ngur aw khawl la hak hak ham le man bet ila a bawp ah tawn bet ila Hei khuai a bu thleng a va fu ka maw kha kha kan thui char char a tui khawp mai nia umm chu lo kan thui thin umm thui ngai khuai mai ah kan thlak ang hei umm tui dawng vitamin li A to Z mai bakah Z aw Z Enge ni an zet zawh a an hmuh chhuah thar tur thleng khan a lo. A hrisel mai mai dawn sin aw. Buh ho hi chin khanin i dawn niang a han ti ve ngawt a ni lo. Mang buh thar ang a nih hi heng ho hi a tui lutuk. Hei eh tha e. A him zel a nih chuan hei. Sawt lai thleng sawn nia eng emaw zat chu la chhuak turah seng turah ngai ang mang buh thar ang i dawh te khan ti thla ve leh ngawt a a ni lo tawp mai ai a vui teh reuh hi tha sin aw aw tunah chuanin mai an bai dawn hnai a ahh a hik mek a. A thar lam lutuk Jasmine hi siam thiam mai an bai thiam kan khuah chuan a nia a thlak pawlh tur ho hi samtrawk berul bawkbawn bawrhsaibe hmarcha pui maite baibing leh ih behlawi rah chuan hetah pardi te hmarcha te ang te a hei maite chu Sawtah leng ser thlak dawn bawk a ni. A va han tui dawn khep khep vele. Nia. Bel te ah chuan leng dawn lo uaima dek chi ka lo hawh tur a ni. Tam dawn sia maw. Chuan vawiinah helaiah hian hei hmuak ke bal hi lo fe ve leh tlat mai a hei. Hmuh lo hawi teh hmuh ke bal. Hei hmuh ke bal te ka ti hmuak hmel tha mawle zawk a kan sawi sual leh chu a. Hei mai te khai a. Ah hei hi hmuak hmel tha i. Ah e tha sin a. Lo zawh last na siam tu kha. Ah. Mahse in bu kha seng tur awm dawn lo mi kha. Sazuin a ei ve. A neitu te aiin an. An buh sazu in lo ei hmasa a, seng tur an nei dawn tlat lo a. Pial vek. A lungngai suh, Lalpan a pe leng che. Lungngai lo phawt ila. Pasal i nei hmel tha phuk phuk tho lo. Nia. Genesis bung ruk chang li ah. Aw chu le. Genesis bung ruk chang li ah engtin. Tinge kha amah na ti vek mai ang tih kha hma mi kha. Amah chu ring la. Aw amah chu ring la. Aw amah chu ring la amah na ti vek mai ang. Genesis a ti tlat char an zawt chiang leh. Khan awm rawh aw. I rin chuan Pathian ropui zei hmu ang tih ni kha maw. Exodus bung ruk chang li ah. E e e e. Aw. Rawn chhui ang che nge aw. Bible siamtu te rawn chhui hlauh ang che nge. Genesis bung kual chang li ah kha chuanin heng mi te ber chunga tih hi majority te a ti ang khan maw? Kha kha kan chiang tur a ni. Kha lai thu kha a tha ni. Chutiang khan a awm tawp mai tur. Umm chaw ei ready tan a, a va han tui mai an bai thar lam tawp mai chi hrang hrang nen a pawlh. A va han tui dawn fei a khu vung vung mai hei hi chi hrang hrang rawt purun sawhthing hmarcha behlawi rah e tam mai tui dawn lutuk bawk ha umm kan ei dawn ni ei tan ta a umm. A va tui khap khap ve. Tui hang tui lutuk hang tui lutuk. Ngeu nge chiang lo mi. A sen a sen te ang khu. Thak awm tik tik e. Khu khuan ka chhungah buaina tlem a siam ve hlek a. Pui ve. Min ti buai ve tep. Tui tuk tui tui dawn lutuk ringawt hei. Hian khat pawisa kha man vel daih ni. A rim a nam vung vung mai. An tawng hman tawh lo reng reng hei. Ngawi hmak mai. A kui kuk. A kui kuk a. A kui kuk. Mẹ te hi a thar lam si maw. Ui, tui tak ani. Tui awm tik tek ve. Mai an bai muk bang an tih ang maw. Thak keih keih hliah. Chaw hi rawn bar a u a. Chaw hi ei dawn lo chuan ka ei dawn lo tih pawh. Hetiang hi bawrhsai a be a nih hi. Tui sial lutuk. Maw an lo hre thei ni. Lem hran vak a ngai lo tih hran vak. Engtin nge? Dai la maw. Dang nal na. A lut thla puat mai mi. Nal awm pilh pilh ve. Dang nal na nih kha. Recitation sawi dawn ei a tha. Tiang ei zawh hi chuan maw kan dak zawt zawk zel. Nghak hmel tha i. A hming chu ei a ngai lo. A hming chu ei a ngai lo. Tiang ei lo pawh han maw a dak mai. Na lutuk rawn na lutuk. Ramtluangi pawh hlep hlak ang vawiin chu. Ramtluangi kha awm lo intia mi. Ramtluangi bo daih. Bo daih. A bo daih. Khuai a la tur a bo daih. Chak ai chhit tur a bo daih. Ha chaw ha bar a u. Luah luah mai a saw a ruah sur leh nghal a thak haw viau mai thei ni a pu dawn a thak sep sep thak thip sep sep dawn a ni. Ngaih khawp ang an bawkin. Vawiina kan tih tur vawk chu lak kan zawva hei kan haw thla a bawr khawp mai Jasmine a pawh khu amah pawh a lang thei lo kan hlawhtling haw awlh awlh khawp mai umm ruah lo sur a dawl a thak duh phian mai thei a ni.